Southeastern United States a awm Tennessee ah hian zan a ni emaw chhun a ni emaw rimawi eng genre pawh a leng halh reng a Bay Street leh Memphis bula club lian tak tak te hi Elvis Presley leh Johnny Cash hla play hmasa pawl an ni ve tlat. Nashville phei hi chu capital of country music recording tih a hriat lar a ni thin a intihlim tur ngawr ngawr a helai hmun tlawh an tam rual hian tlang leh hmun thengthaw nuam leh mawi tak tak te pawh hian khual zin a hip thin hle. Nashville hmar lam km sawmruk vela hlaah hian khawlian lutuk lo ei dam sa awm a mihring cheng pawh mi zaruk bawr vel chauh an ni. Khualzinin an tlawh chang a an lo duat thiam lutuk avang hian helai hmun hian hriat a hlawh hle a mahse lar chhan dang duhawm vak lo a nei ve. Kum zahnih kal ta khan khawmite chungah hian thil duhawm lo lutuk mai a thleng a, tun thleng hian khawmite chuan thlarau sualin an khua hi a la chen chilh reng niin an hre thin. Bel chhungkua hi thlarau sual an tih maiin a chen chilh a, thenkhat chuan dawithiam pitar thil tih a nih thu an sawi thin. An khawpukah te chuan thil mak tam tak an hmu chhuak a, khawmite chuan ramhuai tawng thawm pawh hriat tur a awm fo thin niin an sawi. Mita hmuh leh benga hre kher lo te pawhin hriatna eng emaw tak an nei thin a, anmahni chenchilhtu thlarau sual chu an kiangah a awm tih hriatna mak deuh an nei thin. He thlarau sual hi a tawngtu intih tam takin interview an hmachhawn a, kum upa lam deuh vek an ni a, dawt an sawi chu a rinawm chiah lo. An tawn ngun rual hian eng thil chiah nge a nih tuman an sawi thei lo a, thlarau chu zawhna an han zawt thin a, eng nge i nih tih an zawh chang chuan thlarau ka ni tiin a chhang ve mai thin a ni awm e. Thil tih theihna nasa tak a nei bawk a, bel chhungkaw chunga thil thleng hi tuman hrilhfiahna an nei lo a, bel chhungkaw chunga rapthlak taka a chet chhan an zawh chuan mi thah tur a duh thuin a chhang thin bawk. Bel chhungkua chauh ni lo khawmite pawhin hmeichhe thla an hmuh thin thu leh thawm mak tak tak an hriat thin thu an sawi fo a, Bell Witch tia a hming an phuah sak mai ramhuai hi an mawhpuh deuh tawp mai a ni. Witch tiin a hming vuah mahse dawithiam Peter ang khan hmun phiah thlawk thei hmanga a thlawk kual lai vel hmuh an nei ngai lem chuang lo a, a thawm chiah hria an tam zawk avangin thenkhat chuan mihring emaw ranah a intichang thei a nih an ring. Hmutu nia insawi leh a awm tak tak ringtu tam tak an awm rual hian awih lotu pawh tam tak an awm a, mahse a tawngtuten an tawn zia an chian em avang hian a awm a awm tak tak niin a lang. Hmun dang atanga Adams khua a thil thleng lo hre ve awih lo lutuk vanga fiah tura va kal thin te pawhin an tawng fo a, an sawi dan chuan Turkey leh Sihala te pawh a intichang thei a, hmeichhe naupang angah pawh a insiam thei a ni. Vawikhat chu John Bell-a nupui hian pawn lama an pipu dah a hmeichhe naupang lo uai hi a hmu a, biak tumin a va pan hnai a, a lo bo daih mai a ni. Hun eng emaw chen chu Bell chhungkaw chunga thil thleng hi an lo inhlan chhawng tawh a, lehkhabu ah te leh Hollywood movie ah te hial siam a ni. John Bell thih chhanah pawh thlarau sual mawhpuh a ni a, thih chhana thlarau sual mawhpuh hi thil thleng kha tak a ni bawk. Zankhat chu unau mipa hlir pali hi an room ah an mu thap a, an mutthilh dawn tepah chuan sazu thawm ni awm tak an hria a, an khum hnuaiah chuan thawm a rawn siam reng a, an ning lutuk chu a upa lam pahnih te chuan khum atanga thovin sazu chu an han zawng a. Thawm an hriatna lamah chuan an zawng a, engmah hmuh tur a lo awm lo. Thawm pawh chu a reh ve hmak tho. An hmuh tak si lovah chuan khumah chuan an kir leh mai a, an mu fel leh chiah tihah chuan thawm chu a rawn awm leh a, mahse tun tum chu sazu thawm satliah ni tawh lovin a ring tawh hle a, a rik hian a ri buan buan mai bawk. He thawm hi an chhungkaw thil tawn mai ni lo, kum tam tak a liam hnu pawha khawvel tithla bartu tur inṭanna a nih tih reng an hre lo. Kum sangkhat zariat pali khan pa pakhat John Bell tih hmingpu chuan North Carolina-a a farm chu an chhungkaw tan chuan a te tawh lutuk tih a hriat avangin a nupui Lucy leh a fate paruk nen chuan an bungrua te chu pekin hmun hla takah an pem a. An pemna hmunah hian an awm tirh chuan midang cheng pawh an awm mang lo a, anmahni hian khua an din chawp tih ila kan sawi sual lovang. John hi farm a sei lian a nih angin a taima em em a, hna rum thawk chhang tih takah thawh hreh leh thawh thiam loh em em pawh a nei lo. An nupa hian an thil phalin an fel em em bawk a, an puihna dil emaw an puihna mamawh an inchhunga rawn chuang lut tawh apiang chu tha tak hian an lo dawngsawng thin. An thenawm tlem te te lakah pawh an thil phal em em a, John chuan rim taka hna thawkin ramhnuaia thing te chu a kit a, Red River atanga hnai te tlangah chuan thing hmangin an chhungkaw chenna tur in chu a sa ta a ni. An khua cheng mi tlem te te zingah chuan Red River hi a lar hle a, an picnic na hmun ber leh sangha an man na thin ber a ni. Chutia an in bul maia rawn kal te chu an lo kawm nel a, thianah an lo siam zung zung thin. An insawnna la rei lo mah se an fel em avang chuan an khaw hui khawmtu ang deuh a ngaiin an chhungkua chu an zah hlawm hle a, an lar bawk. Kum engemaw chen chu buaina leh harsatna tawk lovin hlim takin an khawsa a, John chu zing hma takah thoin a fate chu a kai tho thin a, a fate chuan school kal turin ramhnuai an pal tlang a ngai thin. An fate school kal hlan chuan an huanah hna an thawh loh leh a fapa upa ber nen chuan lawng te an tuk thin a, chu lawng chu an thar chhuah vaih hlo emaw sa leh thil dang dang hmun danga zawrh chhuah nan an hmang thin a ni. Heta an awm hnu hian fa pathum an neih belh leh a, an fa upa lam te pawh rawn puitling chhoh zelin nupui pasal an nei zel a, an inhnaihah chuan insain chhungkua inhnaih te tein an khawsa ho a ni. Kum sangkhat zariat 70 nipui lai chuan John chuan thil mak tak a tawng a, a hun lai chuan en liam mai mai mah se a hnuah an han chhui kir a, an thil tawn inṭanna a ni tih an hre ve leh chiah a ni. Chumi ni chuan John chuan amah chiahin a vaimim huan chu a fang a, chutah chuan ui lian tak mai a vaimim huana lo thu ringawt chu hmuhin ui tam tak an awm a, chutia ui hmuh chu thil pangngai lo a ni miah lo nangin a ui hmuh ber kher chu a mak danglam riau a, a ruh a tliak nual aniang a tih tur hian a pian chu a dik lo vel nuai a, chu mai bakah ui tur chuan a lian mah mah. A lan dan maiah chuan chinghne lian tak a ang a, chu ui chuan John chu a en let ve kar bawk. Pa huaisen ve tak hlauh nei mai mai ngai lo mah ni se, chutia ui lian leh maksak takin a mitah tak a en ve kar avang chuan nuam lo a ti rilru hle a. A silai chu la in chu ui chu a tin ran ran a, a kap ta a ni. A kah fuh leh fuh loh pawh a hre chuang lo a, chu ui chu a tlan chhe nghal nal nal. A bo ta maw tihah John chuan ui thutna lai chu va enfiah a tum a, vaimim kung vel a delh chhiat nual a rin vang a ni. Mahse vaimim kung tlu emaw ransa lian tak thutna hnu hma awm ang engmah a awm lo a, a enkual vel a, ui hniak emaw a kalna hnu kawng awm ang engmah a hmu lo. A mithmuh ngeiah a tlan chhiatna zawnah pawh chuan eng hniak mah a hmu lo a, a thil tawn chu mak a ti hle. A inngaihtuah a inngaihtuah hnu chuan a inngaihtuah fim a, ui lian tak a tawng ve satliah a, a kah ṭhelh satliah mai mai vel a niang tiin a ngaih chu a ti ṭha lui a. An in lamah chuan kirin thil thleng pawh chuan a rilru a luah rei hran lo. Mahse John-a'n chu thil a hmuh atanga hun rei pawh a liam hma chuan an chhungkua chuan thil mak tak tak mai an tawng chhoh tan ta a. Zanah an mut fel diam hnuah hian kawngka kik ri an hre thin a, enfiah tura an chhuah lah chuan tumah hmuh an nei ngai lo a, a thawm pawh chu a reh hmak thin. An mu fel leh chiah a, thawm chu an hre leh thin a, a sang chuan an kawngka mai ni lo, an in bang kil hrang hrang atangin thawm chu a lo ri chhuak thin. An in chu eng thil emaw hian hel kualin a kik kual vel a ang ber a, John chuan mihring thil tih ni a ngaiin tuemaw ten an chhungkua chu rawn tih threi an tum a nih a ring a, a chhungte hnenah chuan khawmite zingah engmah sawi lo tura hrilhin a ruk a chan a tum a. Thawm rawn siam thintu chu an khaw mite an nih a ring a, an rin lo lama lo chan a, hauh hrep chu a tum a ni. Zanah chuan pawn lamah a lo chang thin a, kar eng emaw zat chhung chu a chang nghe nghe a, mahse engmah a chang chhuak lo. Chuti chung chuan zan tinin bang kek kual thawm chu an hre ziah tho si a, a ngaihna an hre tawh lo hle. An in leh a vel an enkual lahin mihring hnu hma hma emaw ramsa hnu hma tak ngial pawh engmah hmuh tur a awm lo. He thil an tawn thin pawh hi a mak tawh teh reng nen an tawn leh zel tur lakah phei chuan engmah a la ni lo. Kum sangkhat zariat 18 May thla a ni a, Sunday zan a ni. Bangkik kual ri an tawn chen atang khan thla eng emaw zah a liam leh tawh a, John-a fapa te chu khumah an mu a, an khum hnuaia sazu thawm chuan a ti muhil thei lo. An unau pali hian room pakhatah khum chhawngah an mu mai a, a upa pahnih a hnuai lama mu te chu tho chhuakin sazu chu zawn an han tum a. Mahse, chhuat an rah rual rual chuan thawm chu a reh nghal hmak. An room chhung chu an en chhuak vek a, mahse eng sazu mah an hmu lo. Khuma an mut fel leh rual rual chuan thawm chu a rawn awm leh a, sazu thawm pawh a ang tawh lo. An khum ke chu eng emaw hian ei ral a tum ang maiin thawm chu a ri ta ruk ruk a. A upa lam pahnih te bawk chu tho chhuakin zawn an han tum leh a, mahse a ngai ang bawk chuan chhuat an rah rual rual chuan thawm chu a reh leh diak tawh. An zawn kual ngial pawh chuan engmah an hmu lo leh pek a, zawng peih tawh lo chuan an mut san a, zan khua chuan chutiang thawm chu an hre char char a, mut pawh an mu thei lo. A tuk zanah pawh chuan a ngai ang chiahin thawm chu an hre leh char char a, mahse a zan thumnaah chuan thawm chi dang deuh chu an hre tawh. Thawm avanga zan hnih lai an mut that tawh loh avangin an chau hle a. Mutthilh bawrh bawrh mai an chak em em lai chuan an khum hnuaiah bawk thawm chu an hre leh ta. Mi tu emaw harsa taka thaw chawk chawk thawm ang hi an khum hnuai atang chuan a lo ri chhuak leh a. Lo deuh mahse a upa pahnih te tho chu tho chhuakin thawm an hriat chu enfiah an han tum leh a. Mahse a ngai te tein chhuat an rah rual chuan thawm chu a reh leh hmak tawh. Khum hnuai chu an han bih dek dek a, engmah an hmu lo. Tun tum chu an hlauh deuh avangin mu leh tawh lo chuan an chhungte dang zawng zawng mu lai chu an kai tho a, an vai chuan an in leh a vel chu an enkual ta a ni. An inchhung kil tin leh pawn lam zawng zawng chu an enkual vek a, mahse, Chutiang thawm siam thei tur chi chu engmah hmuh an nei leh chuang lo. Pa berin engmah sawi chhuak lo tura a chhungte a hrilh avang khan an thil tawn te chu engmah an la sawi chhuak lo a, sawi chhuak mah se mite chuan an awihsak an ring chiah lo a ni. Zan tam thawmin a tihbuai tawh avang chuan an mu tha thei lo rei tawh a. A fate an mang an tawh em avang chuan John chuan a thenawmpa a mirin em em hnenah An chhungkaw thil tawn mak tak tak te chu a sawi chhuak ta a ni. Pa rinawm, langtlang leh dawt sawi mai mai ngai lo a nih avangin a thianpa chuan a thil sawi chu a awih lo ngam lo a, mahse mak a ti em avang chuan a awih fum fe chiah si lo. Tichuan, an inah chuan zan riah ve a, A thenawmpa thusawi chu a tak a nih leh nih loh fiah chu a tum ta a ni. Zankhat chu a riak ngei a, bang kik kual thawm te, sazu thawm ni awm tak leh thaw hrawih hrawih thawm chu a tak ngeiin a tawng ve ta a. A hlau lutuk chu zan pawh riak tluan thei lovin an in lam pan chuan zan lai laiah a tlan haw nal nal a. Rei loah an chhungkaw thawm hriat thin chu khaw chhungah chuan a thang chhuak nghal. Khawmi ten an rin loh an hlau avang khan engmah an sawi chhuak ngam lo kha a ni a. Mahse, beisei loh tak maiin mite chuan thil thleng chu an lo awih em em a. An chhungkaw hriat chian, an khua a chhungkaw zah kai tak an nih avang chuan dawt an sawi an ring lo a, bel chhungkua chu an theih ang anga pui an tum ta a ni. Zan lama an chhungkaw riahpuitu tur chuan mi thenkhat an in volunteer thin a. An hlauhna a zia deuh phah nan emaw a rawn tih theih thin tu hi eng pawh ni se an hnawh kian theih an beisei thin avangin an riahpui thin a. Mahse an ina zan riak chu eng ang mi pawh ni se thawm chu a tawp chuang reng reng lo mai a, zan tin chuan an thawm hriat thin chu an hre ziah tho. Thenkhat chuan chu thawm mak tak tak te chu hrilhfiah an han tum thin a, a then lahin an fanu te thil tihah chuan an han mawhpawh a, ngaihsak an duh vanga thawm siamah an puh thul. A then lahin bel chhungkua hian hmelma an nei ang a, an chhungkua chu tihbuai an tum a nih an ring bawk. Bel chhungkaw in chu an han bel chiang thin a, chutiang thawm siam thei chi chu engmah hmuh chhuah an nei bawk si lo. An chhungkaw thil tih a nih leh nih loh fiah nan an zan mu chu mi pakhat theuh hian an veng a, an en reng a, tumah an chet miah loh lai pawhin thawm chu a awm reng tho a, bel chhungkaw member thawm siam chawp a ni lo tih chu an fiah tawh. Chutiang khawpa thui an kal chung pawh chuan a hrilhfiahna chu sawi loh an thil tawn mek chu mak an ti tulh tulh mai a ni. Thla a liam zel a, an thil tawn chu tih ngaihna tak an hriat loh avangin tawrh tlawk tlawk bak duhthlan tur dang an nei lo tih an hriat avang chuan an tuar tlawk tlawk mai a. Chutiang a nih mek lai chuan khaw mipuite chuan John-a mize mak tulh tulh leh a inthlak danglam tulh tulh chu an hai hauh lo. A hma chuan khawlaia mi a tawh apiangin a be siam siam a, an mitah tak enin an thil sawi te chu uluk takin a ngaithla thin a. Mahse an chhungkua in thil tawn an neih tak hnu hian a hmelhriatin an biak pawhin a rul tawk chiahin a chhang a, a betute en lovin hmun hla deuh hlekah Thil mak tak hmuh a nei ni awm tak hian hmun dang a hawi sawn a, a meng phawk hru a, mak tih hmel tak hian a ang deuh phuau thin bawk. Chutia a en reng lai chuan a mit chu a inchhawk hian a khap deuh zuk zuk a, a khabe chu a khur leh hlawk hlawk thin bawk. Chutia mak taka a awm hnu chuan engmah sawi lovin in lam a pan vang vang a, a room ah lut tlangin khumah chuan darkar tam tak a thu leh ngut ngut thin a. Engmah sawi lovin chaw leh tui pawh lem miah lovin bang lam chu a thlir reng thin. He thil thleng hi engin nge thlen tir an hre lo a, a ngaihna reng reng an hre lo. Anmahni in ngeiah pawh chuan mi tang ang maiin an awm a, hrehawm an ti hle tawh. Khawmite lah chuan an chhungkaw chunga thil thleng thin chu an thenawm hnaia awm Kate Betsy thil tih a nih an ring a, Kate hi mi maksak tak a ni a. Khawmite lak atanga inla hrang tlat leh hlauhawm ruk riauna nei ang hi a ni. Khawmite chuan Kate hi an chhia ang deuhin an ngai thin a, a chhan pawh a pasal hi rual ban loin a awm a, an fate pathum lah naupang te tein an thi vek a, a tawngkam hman reng reng te pawh a mak thin em avangin tu vak mahin an be tha ngam ngai lo. Hei vang hian Kate hi dawithiam pitar an ti thin a. An khua a thil tha lo thleng hrim hrim ah chuan mawhpuh tur thil an hmuh chhuah loh changin Kate hi an mawhpuh deuh tawp thin a ni. Bel chhungkaw chunga thil thleng pawh hi tam tak chuan a thil tih a nih an ring a, mahse amah an ringhlel tih a hriat chuan Kate chuan a pha ve nasa hle a, a tih a nih loh zia a sawi cham chi thin. Kum sangkhat zariat 20 a ni tawh a. Bel chhungkua pawhin thil mak tak chu kum thum lai an tuar tawh. An thil tawn chu ngaiah an nei titih tawh a, an hlau em em tawh hran lo. Mahse, John Bell erawh a khawsak dan a mak tulh tulh a, a tha tawh hlawl lo a ni. Mak taka a khawsak chu a zing tulh tulh a, ngawi hle hle a a thut thin hun pawh chu a rei tulh tulh mai a ni. A chhungte dang hriat lohin a tum a nupui hnenah chuan eng thil emaw hian a rukin a bei thin a, tihhlum ngei a tum nia a hriat thu a sawi thin. Ngaihbel theih turin a taksa pawh a chak lo tual tual a, hna pawh a thawk hlei thei tawh lo. Nikhat chu a fanu Estheri hian ar tui la khawm turin ar chhiar lam a pan a, an ar chhiar chu an inep chiah awm a ni nghe nghe. An inchhuahsanin kawng chu a han kan a, ar chhiar lam a pan mek lai chuan a hnungah thil che a awm ni awm tak hian a hria a, a han hawi kir a, a hnungah chuan nu pakhat thawmhnaw dum vek ha hnuai lam bih a an in lam pan a muangchang a kal chu a hmu a, a kalna kawng kha zawh ve mah se Esther chuan a rawn kal lai reng reng a hmu lo a. An inkal pel lai reng reng a hre lo. Vawi leh khatah a hnungah chuan a rawn lang ringawt mai a ni. Mahse a ngaih a ti tha lo duh lo a, an khawnu tawh emaw ber an ina kal tum a nih a ring mai a, hawi let leh tawh lovin an ar chhiar lam chu a pan ding nal nal. Artui awm ang ang chu la khawmin an in lam chu a pan leh a, kal lama a hmeichhe hmuh bawk chu kawngah chuan a hmu leh. An in chu a la thleng lo a, in lam pan vek chuan muang changin a lo la kal reng a, a hnaih hle tawh. Chu nu lah chu a kun ngul bawk si a, Esther Esther chuan tunge a nih hriat tumin a um a. A hnaih hle tawh tihah chuan a hmel hriat ngei a nih tih chu a hre thei. An khawnu a nih avang chuan biak tlang nel tumin hello te chu a ti vel a, mahse chu nu chuan a chhang miah lo. Muang changin bel chhungkaw in lam chu a pan zel a, Esther chuan a rual zel a penin biak a han tum thin. Chu nu chuan hnuai lam a bih reng a. Estheri chu a awm ve tih pawh hre lo ang mai hian a biakna pawh chu a ngaihsak lo hrim hrim a. Estheri chuan nuam a ti chiah tawh lo. A hlauh deuh avangin a ding dat a. A ding chiah tihah chuan a hmaa hmeichhe kal mek pawh chu a ding ve thut a. Estheri la hnung chhawn reng chung chuan a lu a khum puan lukhum chu a han la thla a. Chu veleh a sam dum sei tak mai chu a hnungah a rawn uai thla hnuang a. A puan lukhum chu leiah paih thlain a sam chu a kut hmang chuan a khawi a, Esther chuan thlir rengin a ngaihna a hre lo hle. Chu nu chu pan hnaiin a that leh that loh zawh a han tum a, mahse Esther-in a hnaih zual pauh leh a sam chu a khuih chak zual sauh a, a chak ta lutuk chu Esther-i chuan a hlau a, a hnaih ta hle tihah chuan a sam chu a khuih satliah lo a. A sam hlawm a pawt thla pah zel tih chu a hre ta a ni. A sama pawt thla ri pawh chu a hre thei a, reiloah a bul velah chuan sam a tla darh nuai tawh. Estheri chuan a hlauh em avang chuan chu nu chu en pawh en ngam loin a tlan pel a, an inchhungah chuan tlan lutin kawngka chu a kalh nghal a, an ina awm a laizawn nu chu lo en ve teh tiin a ko a. An pahnih chuan tukverh atang chuan an bih dek dek a, chu nu chu a lo la awm reng. An in hmaah chuan dingin a sam chu a lo la pawt thla mawlh mawlh a, mahse Estheri nen chuan an mit a intawng fuh ta chat mai. Chu veleh chu nu chu a kaih thut ni awm tak hian a lu zawna a kut dah reng pah chuan che miah loh hian a ding a, Estheri mit takah chuan a en kar bawk. A rawn en dan an hlauh lutuk avang chuan Estheri leh a unaunu chu an tawlh hnung dawr a, chu veleh a kut chu muangchanga la thlain muangchang tho hian an insir lam hawi chuan a inher vut a, an insirah chuan a kal liam ta a ni. An hmuh phak tawh loh avang chuan an insir tukverh lam chu an pan leh a, chu nu chu an inhungna a a lawn liam ṭuih ṭuih lai hi an hmu leh a. A hmaa an hmuh tel miah loh naupang pathum chuan a hnungah an zui tawh. An en reng lai chuan thingkung din khupna hmun chu an thleng a, chu veleh thingkung hran theuhah chuan an pakai zung zung a, a ngaihna hre lo a mak ti taka lo thlir rengtu Estheri leh a unaunu lam chu an hawi ta thap a, an lawnna thingkung theuh chu an sawi ta dual dual mai le. Thingkung chu nasa takin a insawi che ta luk luk a, Estheri leh a unaunu hlau lutuk chu chetna chang pawh an hre lo. Chutia an en reng lai chuan Estheri pasal chu kawngka atang chuan a rawn lut a, Estheri chuan koh nghal vatin lo tlan la rawn en ve teh a han ti a. An bulah chuan rawn dingin a rawn thlek ve ngial a, mahse Estheri pasal chuan chu nu leh naupang pathum te chu a hmu ve thei reng reng lo. Thingkung pali insawi thle dual dual chiah chu a hmu a, a hmu ve thei lo tih an hriat chuan an hlau ta lutuk a, an che ta chiam chiam mai. A pasal tih ngaihna hre lo lutuk chuan an pahnih chuan tlan chhuah puiin thingkung lam pan chuan an tlan phei a, mahse a hmun an va thlen chuan chu nu maksak leh naupang te chu an lo awm tawh lo a, thingkung pawh chu a che tawh miah lo. He thil a thlen atanga rei vak lo, October thla ah hian John Bell leh a fapa pakhat chu an farm ah an tei kual mai mai a. Chutia an kal kual mai mai lai chuan John chu ding thut in a hmai zawn ah chuan a kut a lek chhuak a, thil eng emaw laka inven tum hi a ang ber. Thawk leh khatah mak tak hian a rawn awm a, a taksa chu tu emaw in a duh dan dan a a thlep kual ang mai hian a taksa chu a in elh ri tuar tuar a, a thawm atang leh a awm dan atang chuan a ruh te chu a tliak rem rum ni hian a hriat. A fapa mak ti lutuk chuan chelh beh a han tum a, a pan hnai dawn chiah tihah chuan a lo chhuahna hriat miah loh hian. A bengah thawm bengchheng em em mai hi a rawn ri ta chiam chiam a, a ding chiang hle. Chu veleh a pa tal vel pawh chu a tawp ta hmak a, leiah chuan che chang lo hian a mu hle hle. A pa chu ngaihsak tumin a han pan hnai nghal vat a, John-a chuan tap hlawp hlawp pah hian a fapa hnenah chuan, Ka dam rei tawh dawn lo, tiin a hrilh. A pa chu kai thoin an in lam chu an pan dun a, John chuan khum lam a pan nghal. Thla tlem a liam a, December ni 19 kum 1920 chuan John chu chaw ei turin a rawn chhuk thla miah lo a, a that leh that loh enfiah turin a chhungte chu a mutna lam panin an chhoh dial a, a khumah chuan lo muin thawk pawh a la thaw reng a, mahse engtin pawn ti se an kai tho thei reng reng lo. Damdawi eitir tumin a fapa pakhat chuan an damdawi dahna chhuar chu a han hawng a. Mahse, an damdawi zawng zawng chu a lo bo vek. Chhuar chhungah chuan thil mak tak mai, tui dum nguai hi bur chhungah chuan a lo awm a. A hmaa an la hmuh ngai miah lo a nih avang chuan mak an ti hlawm hle. Tichuan, an ina rawn kal turin thenkhat chuan doctor an ko a. John chu tih ngaihna vak a hre bik lo. Chutia a awm chhan lah chu a hre bik lo a, damdawi ni awm tak tui dum nguai chu an han entir leh. Chu pawh chu eng thil nge a nih a sawi thei lo va, a en chhin phawt a ngaih tur thu chu sawiin Ranah chu damdawi chuan engtin nge hna a thawh teh reng tih en chhin an han tum a. Pawna khawlai zawh te an hmuh chu manin tui mak tak chu an inluih tir a, a lem fel deuh chiah tihah chu zawhte chu a thi ta nghal. A chhungte chuan chu thil chu an dah lo tih an chiang hlawm si, engtia rawn awm ringawt nge a nih chu tuman an hre lo. John erawh a khum atang chuan a tho chhuak tawh lo va, a tukah chuan a boral ta a ni. John-a thih veleh hian an ina thil mak tak thleng thin te pawh chu a tawp ve vang vang a, mahse khawmite chuan tawn an nei ve ta chiah. An in leh a velah chuan eng mak tak tak rawn chhuak ringawt thin hi an hmu thin a, a chang leh zai thawm ni awm tak a lo chhuahna hriat theih si loh chu an hre thin. John-a nupui Lucy chu kum 1938 thlengin chu inah chuan a cheng a, chu inah ngei chuan a boral ve ta a ni. Tunah chuan an in hi a ding tawh lo a, mahse an in bul mai, an ram chhungah chuan lei hnuai puk mak tak hi a lo awm reng tih an hmu chhuak a. Khawmite chuan an chhungkaw tih theih thintu chu Chu puk atanga lo chhuak a nih chu an ring ta hlawm a ni. Tun thlengin he puk hian chanchin mak tak tak sawi sen loh a la nei reng a ni. Mahse finfiahna a awm chuang lo a, tun thleng hian an chhungkaw chunga thil thleng hi hrilhfiahna tuman an la nei thei lo a ni. Awle tun tum atan chuan khati zawng kha a ni leh rih phawt a, a tawp thlenga min lo ngaihthlak chak avangin ka lawm a, ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin ka channel hi min lo subscribe sak ve dawn a nia. Tichuan ngaihthlak chak zawng emaw hriat chian chak zawng nei kha chuan a request zel thei a, tihchhuah zel kan tum ang a. Belh chian tlak teh a lo nih chuan request thenkhat hi chu ih belh chian tlak lutuk lo tawi deuh deuh a siam theih ang chi te kha ni vangin ka rawn ti chhuak lem lo a interesting deuh ngaihnawm deuh hria in awm chuan in lo request zel ang a tihchhuah zel kan tum dawn nia.